September ni sompa ni zana niya. Inglena walsal kuwa police te chuan phone call dongin nu parek chet nai na tronga mai khu ron chuat hu an ron soya. Aron phone tu te chuan chu mai khu chu arima chiat le thu an soya. Alan dana chuan arim nat dana tronga an rin danin mishing kang rim ni te po an hriat thu te han soi boka. Chu wang chuan an ngai thalawin police te chu anon phone lo ni. An in chu akang po ni chung lova ma sen in rang chuan mai khu aron chuak ani ve mai an mai khu ero chu arima che ema chu chuan an thenom te chu atiral khelane police te chuan arang theyang berin chu lai hun chu han watlenga in chung po chu han enfia amero chu thildang lam engma an mulova ngai thatlo na po nei lawin chu lai hun chu han kalsan ve mai ni Masaya tu ka po chuan midang chuan an ni chu anon phone zel boxia complain aron thelut noi mai chu in atang vek chuan mai khu aron chuak le tangwa mai si chu mai khu chu kan soita kang khan ari mana sia an thenom te chuan an tuar hlei theilo ani ber mai an rin dan chuan mihring kang rim ni an hretlat maya chu tiang ani wang chuan police te po chuan an va en non le tangat mai ni in chunga chuan valutin thil mak le rap thlak zet mai chuan va muta me chem na huna chuan ruang pakhat hi alo kang meka chu ruang chu tu ruang e ti pon hrelowa chu tianga ruang an han tak sia chuan police te po chuan case namai lo tak mai an ma chon don ani ti chu hanin hreta chu case thui tur chuan a in buat sai ta ne he thil lo in mun tran na chu kumsang ni le som pathum mars ni som ni pariat dai to kha hania meche pakhat varka rani kumsom ni palia upa punjab cheng le javir kumsom ni pakua upa inglena cheng te chu hanin lo in neya jasvir hi inglena chuan omma sela punjab lampang mi ani ve tho nu le pa te rem ti na thlapa in nei an nia anin nei ruai po an the ro pui viau he huna hian mi zasari borvel zet mai han local khoma lompui tu po an thanem viau mai ani jasvir hi inglena Royal Bank of Scotland a chuna thok vea in nei hun mang tur hian England atang chuan India rama chuan aron thlok ho ve wang ani anin nei nu rei vaklawa chuan jasvir a chuan an office train lai kha moe donga chol an pek rei thelo wangin an hatho na mun lama chuan alet le watangai do na lo ni mase varka chuan England kal turin visa nei boxi lo chuwang chuan jasvir chuan an hatho na muna chuan anupui chu akal san ri mai angai do na anupui varka rani chu India chuan alo omri angai do na ni chutia pasal England akal nuwa chuan varka po chuan visa chu halo bui pui ve boka a pasal bula hakal theitur chu a hlimin na lom ve hlea a phur phian mai ti chuan thlanga zet a nga nuwa chuan visa chu nei ve theita ti chuan varka chu August ni som kumsang ni le som pathuma chuan England lampan chuan a thlok ve ta vu mai ni England ron thlen nuwa chuan jaswir chuan anupui chu mun ming thang tak taka chuan a hruaya chung a hruai na mun te chu midang te poin an tlo po chak thin te chu han ni reng anupui chu a mangain a en kol thavio mai ni na langani an bultran dan po chu a thavio don ni na langa midang te po chuan nu pahlim thei tak an ni don in an hria ma se September ni som pahnia chuan thil kal mang chu haron in thlak danglam ta vek maya chumizan chuan jasvir chu police station a chuan vakalin police te hena anupui varka chu abo thu avashilta varka chu thlakat borvel or chau chulai huna chuna law manisia achunga chune nge motleng tang le chutia bo tak phut mai ne jasvir chuan anu le pate baka varka nu le pate po chu habe boka thileng kim mai chu shilin alandana ani chu alungai hle ni nalangani anupui chu kalna china hrelo ti soya amang an ema wangin anu le pate chuan an lo hnem hialane lungai lo turati in anupui chu aron let le mayang hantia ma se chu mi zandar chom pakhat borvela chuan thil danglam tak mai thleng le ta an trenom te chuan bo ruak rim che tak mai chu han hretlat maya an ina tranga mai khulo chuak chu mihring kang rim a ang riawa
chu thil rim na zet mai chuan an thenom te chu atimu hil thei tlat lo mai ne atira chuan mihring kang aniang ti chu an ring bik hau lo an in pia maya chuan ruang hal na hmun chu oma chulaya chuan hindu ho tam takan chena wangin ruang te po chu an hal ve thin reng ani chulai hmun atanga thil rim nam tak mai chu ron kal ni nan ringa jasvir te na tanga local nia an rin lain an pia loka ruang hal na hmun awm ve tho wangin chulai hmun atanga ron kal chu ani te an han ring le ri zoka jasvir te na tanga ruang kang rim an hriat chu an bei sei lo bokani are ve mai chu han ringa a mai ro chu are mai lo a rim chu ana tiel mai sia chu wang chuan an thenom te chuan chu rim chu palzam tum viu ma sela an palzam hlei thei tame ulo ani thilan han ngai tu chianin chu mi zan chuan ruang hal na hmuna chuan tuma an hal lo ti an hre chuak sia chu chuan an thenom te chu a thong hle ruang hal na hmuna tang chuan chu rim na tak chu ron chuak lo ni sela chuan khoi trai nge ron chuang jasvira te na tang chuan a ron chuak ani nge yang ti chuan an thenom te chu an chi ai bui ta an oma nuam lo tlang hle chu rim lo nam tan na chu an han chui ngel poin jasvira te in lo chu in dang a om tlat lo an thenom te chu jasvira te na chun ron kalin eng thil nge mo I hal reng ni arim hi che mai ti in an va complaina jasvira po chuan an ni ne na chuan voina ka hun ka ti faya chuwang chuan bol hlo ka hala lo mo le arimi na ti boi chu poi ka ti hle mai ti in thu pha te lo choi vela ma se chung lai bor vel chu ruang hal na bul maya omania chu mi pui te chuan ruang hal rim le bol hlo hal rim chu an lo sang hle mai chu ina chuan ruang an hal ngei ni in an thenom te chuan an ring tlat maya amai ro chu an ni chuan zo na han zo zui talem lawa chu mi zan chuan an tuar liam ve ta mai ni September ni som pathum mani nuwa po chuan chu rim chuan chung lai bor vel chu akal san hle thei box si lawa an thenom te chuan an complain ta sup mai ama ai ma in arim chu ana zoge moti mai turania an thenom te chuan arim chu an tuar thei ngang to lawani chulaya chuan thil dik lo omin nan hretlat maya chuwang chuan police te chu an va kol ta hnia mai police te po chuan hun khor lawin chulai hmun chu ron pan zui hala police te chuan jasvir chu thilom dan hril fein an thenom ten an complain na sat thu an hrila enge a hal zot bok police ten hena chun jasvir chuan a huana ti fine na bolhlo then khat a hal thu chu a soya ma se a chan na chuan police te chu a tilung oi thei tlat lo police te chuan chu thil chu an en fia du thu an hrila jasvir la chuan engma hmu turom to lo a kang bang chu ani deuh to mai halo ti jasvir chuan chuan lam siam na savio ma sela police te chuan an en du thu an hril thlat mai boxia ti chuan jasvir chuan a en tir lo thei talo ani police te chuan incinerator chu han va hmuta incinerator ti om zia chu bol lo halna a big taka siam thuk iti ve mayang thuk lian fe mai chu nia chu lai hmun atang chuan mei khu cha tak mai chu aron chuak mup reng boka ti chuan mei che police chu ron kalin chu lai hmun chu ron en fia ta ne a chin na te honga a han en fia ta ka chuan chunu chu soi tur reng relawin ading ngoi tareng maya a thil mu chuan ani chu a sok e matin ne ameng bial ngal ko maya han soi mai tur po awan he ni na langani a thil hal chu engdang ni lovin mi hring alo ni reng maya ti chuan police te chuan hun kho ral lovin jaswir chu chulai hmuna chuan an man ngal ta ne forensic team te po chulai chuan ko an nia rang takaron tlengin incinerator atang chuan chu ruang chu han la chuka uluk takin zir chian turin an buat sai ta ne chu ruang chu a kang na sa to hle maya a ru deuh chau chum to ni pange mei chiani po chu han hre thei lova ma se incinerator chung chu an han en chianga uluk takan en fi taka chuan thil poimo tak mai an mu chuk ta ne ru te chu uluk takin nan la chuka chutian lak chu pa chuan rangkachak ban bun le rangkachak zung bun te chu han la chuk tela chulai hmuna chuan enge mo thleng chia le ti chu an zo na chu ni in an zo na po chan na an mu thei don ni na langani
chung rangkachak ban bun le rangkachak zung bun te chu Jasvir anu pui botai na a in bel thin te chu han nia alandana chuan a ruang hal chu anu pui varkarani ruang nge ni nalang ta police te po chuan Jasvir chu han dop tran ta ni reife mayan dop tak nuwa chuan Jasvir chuan anu pui varka chu atha thu chu zep zo talova anu pui atha thu te chu soin atha chan te po chu police te chu ha shil ta vek mai ni khatiani nei tak nuwa khan anu pui varka chu inglena chun ron kalvea atira chuan anom dan po apa ngai view mai mun sang te chu fang kualin hlim takin hunan mangdura Masian hlim lai ni te chu reilo lai mai reilo te a thilom dan chu in thlak dang lam ta Jasvir chuan anu pui varka rani chung chang chu a hrechiang chho tran ta ni varka chu mani a dudan dana om nuam timi alo nia Jasvira pasala athan chan te po chu varka chuan soin adu dan dana anun thei don wanga thlang mai chawani thu te ha soya in lama chuan varka chu anu le pan stick em awangin aduangin a khosa theilova amero chu Jasvira pasala nei chuan adu dan danin a khosa thei don nia en hriat thu te Jasvir chuan a soya Jasvir nena chuan soin Jasvira chu a hmangai wanga nei ani lo thu te varka chuan a soya ni ome chung thil chu Jasvira soidan chu nia varka chuan adu dan dana nun a beise awangin Jasvira chu pasala anei ve mai maya a hmangai wang ni lovin nun nuam zok adu wanga nei mai chau ni in ain soya ni ome anin ton dan po eng dang ni lovin marriage website anti website manga kopui tur zon na tanga in tongan ne reng boka Jasvira soidan chuan varka chuan inglena atho wang chawin ani chu anei du ni in na soine varka chuan tuna chuan inglena kom toa kamamo to lo che ati ni na soi boka varka chuan in then adu ani ome Jasvir chuan chutiang thu a hriat chuan mak ati hlea a thu hriat te chu a ring hlel rum zo gane Jasvir chuan ani chu a then du bok silo ti chuan ni tin mai chuan in how ta thin ani oma ti chuan kum sang ni le som pathum September ni som pani zinga lo ni chuan ani pani chu dan pa ngai te bokina in how le ta varga chuan in thena du thu a soya Jasvir ve thung chuan in thena du lo thu a soi boka ti chuan anin niala reife mai chu tongkam try nan soya ma se re nuwa chuan an out of vak mai varka thin rim chuan Jasvir chu ha beita Jasvir thin rim po chu ha in sum zo talo ti chuan vacuum cleaner pipe chuan anupui varka chu areka arek hlumta mai ni in Jasvir chuan a soine Jasvir chuan anupui chu tha tum lo ti a soya amer chu a thin rim thut in sum zo lo in a tha ta ti soi boka ma se chu ti anupui a tha tak si awang chuan a hlau thong chuan anupui rong chu ti bo tum ta ti te soi boka ne fin a om thei omang te chu ti bo adua varka ruang po chu ti ri ra la dua tu mai an mu thelo na tura ti atumani incineratora anupui ruang le thing tam tak atua a halral chuan tu main a thil ti chuan hretchuk don lo ni na ngaya chu thil chu chuna chuan ati thei don lo ti point ria a rimnal tuk chuwa an thenom te chuan an hre thei don ani ti po hrin police an kawang ti po ring ani zana chuan an thenom te ho chu an mut nuwa chu thil chu ti ta ruang chu hal tran ta ni ma se nupui ruang a hal ma chun police station a chun vakalin FIR chu va thelu ta police te hena chun anupui om na chu a hrelo ni in nain soi ve tlat maya anupui bo thu chu a va report ani arin dan chun anupui chu India rama a ho ni arin thu te soi boka chuti police station a kalzon nuwa chuan incinerator a chun ruang chu va da ta ne chuti Jasvira a hanin pon ta ka chuan police te chuan athu sei zong chu an oi ngal duok lem lopa ani ho chu police experience nei thatak tak te han nia Jasvira in pon te chu uluk takin an ngai thla thiltam tak an han ngai thla a an han chui dona ma se thil in nerem theilo om tlat mai ne an rin dan chuan Jasvir chuan dot le thu tak a cho pol ni nan hria chuwang chuan chiang le zula chu case chu zir chin an du ta ne an thenong ko veng te chu an ni chuan an vapana thu tam takan va zot fia varka chung chang chu abik takin an zot uluk zuala
an thu hriat te chu Jasvira thu soi nen chuan a in persan view mai le ngal an thenom te chuan varka chu hmeichhe tha tak nin an soya an thenom te nen po an lo in po tlang view mai Jasvira po tha tak tak in a battery na an hlim ve em trin a pasal chu a duat em boka a pasal chu a then du an rin lo thu an thenom te chuan an lo soya ni police te po chuan varka chung chang han ngai ven tak nuwa chuan Inglena aron kaldu wang mai pasal nei chu nin an ring thei talawa a pasal chu a mangain a duat em nin an soi box ni ti chuan Jasvira thu soi te chu an ring hlel tranta Jasvira chu uluk le zualin an han chuita forensic tin te chuan Jasvira in atang khan iPad kha han la chuka ti chuan iPad chu check chin an du ta ne heti hun lai hian Jasvira thian te po chu an bekual vereng boka heti investigation an ti na tang hian thil tam tak chun hriat bel theita Jasvira chung chang po mak tak tak mai an hriat bela Jasvira in po na anglo tak taka thil thleng te chu an hre chuk chhota zelani a iPad chunga thilom tele a thian te thu soi atangin Jasvira ni na dik tak chu police te chu an hria in anin ngai ta Jasvira thu soi zong te po chu thu dik chan ve ni in an hreta ne Jasvir chuan anupuya tha chan tak chu a thup niin an hretlat maya ti chuan Jasvir chu ti dan dangin an dop tran le ta tuna chuan a mai khan an khun khan to zoka a dop pon dop na savio mai atira chuan Jasvir chuan in thunu na tum ve hlea ma se a theingang talone a topa chuan aron thanta zai maya a kun niama a kete chu a leng sek mai Zoi sap hian thudik zong chu ka hril lo choni kanin hau na hi khaminia thil thleng mai kha ni lova kuming mo zat kalta thil thleng wangani kum som panga liam ta thil thleng te ka hrilang chu tin thilom dan chu soita chuti hun lai chun Jasvir chu kum som pali chau pa ne a thian mi pa ho rol thar rul te po chuan mei chia te chu an ngai zong ve tran to a in ngai zong ti taka tleiro lai in ngai zon ang khania an rukin anin ngai zonga arukin in ban le mai trin a thian te chuan mei chia chu an ngai zonga ma se Jasvir chuan mei chia te chu enga ma ngai tlat lo mai atira chu na ngai poimo wak lem lawa mei chia angai nat lo na chu hunaliam nuwa are ve mai a be se ne ma se lo tlang wal puitlin deuh tak nuwa po chuan mei chia chu ngai na thei reng lawa mei chia ai chuan mi pa te chu angai zong tatlat mai a om dan po chu hre om mativel le maya an society a chuan tuai te chu tu mai in an pom zam ngai lo ni na hre si mi pa puitling ve wai mei chia ya mi pa jok ngai na tatlat mai chu ani po chuan hre om mativel le ani ani na dik tak a soi chu chuan society le anu le pa te poina an ngai dan tur chu a hre thiam ve boxia ti chuan na rukina tuai tangat ngat mai ne mi zinga chuan mi pa ni om takin a langa ma se rukina tuar ve na sa hle ani na chu thup na sa hle ma se la aril ruput mang te chu abo thei chung boxi lawa a an pui chu a ngai zong tlat mai boxi ne chu thil la chu sikdana chuan thilte nom tak mai ania ani na chung chang chu tu ma chu hril ngam ngai lo atopa chuan be seina nei ta ram then khat England anga te chuan tuai te chu an pom ni na hria ti chuan tuai ani na chu langsar takalan tir theina hmun England chu panaril ru ta ti chuan rim takin le kha chu hazira na thok sau sawa atopa chuan England a chuan na muta ne England a thlen tak nuwa chuan zalen tariu hiana in hria Jasvir po chuan gay club te chu hazoma ti chuan tuai te nen chuan a in chem vai ta thina ni Jasvir chuan England chu nuwa mati hle maya adu dan in a che theya ma se England a chuan omreng ma se la India rama chuan anu le pa ten lom si anu le pa te chuan ani chu nupui nei turin an lo tur ve char mai boxia an fa pa chuan mei chia ngai zong ve ngai lo ti te chuan hre boxi lo an fa pa chuan mei chia nu zam ai chuan pa deuh teng tung te chu ngai zong tlat mai boxia anu le pa ten nupui nei tura han nor poin a hnial trang trin
akum te lo patak nuwa chuan nupui nei tura an turna chu anasa le zulta atopa chuan ani chuan ani na dik tak te chu asoingam bok si lo wangin nupui nei mai chu ngai ta ne nupui nei chu achak vak lo hlea amai ro chu anu le paten an turlui mio wangin indira ma chun ron hongin tuilo chungin nupui nei tur chu na in buat sai ve ta ti chuan varka nen chuan in tongin varka chu angai na ver hlea ti chuan varka nei tur chuan thun ti tluta ne pon lam lan dana tang chuan nu palim thei tak mai ni in an lang hala loi that zana po chuan jasvir chuan varka chu a it vak lem lo hlemaya chu wang chuan nu panun po chu an hmang hlei thei lo ane varka chuan engma poiti na halo nei lem lova a pasal chu a zakri ani te po a ring ve mai hunarei nuwa chuan naute te po an siam ve mai ang chu tin angai tu ve maya ma se chol kar liama thlate a han liam tak nuwa po chuan a pasal chuan ani chu khoi zai reng a relo ti chuan varka chuan hreu mati tranta a pasal chuan a I thlot lo ani ti chu a hret hiam chho ve ta ne ti chuan a pasal chu enge a om zia te zotin har sat na nei le ni lo zot thina nu panun chung chang a soi vele chuan jaswira chuan thil dang a soi lo le a kalbo de zel ti chuan September ni som pahni a lo tlen chuan thil thleng du om lo tak mai chu halo thleng ta varka chuan jaswira iPad chu muta ne a iPad chu a han en chin vela a pasal ni na dik tak chu har het chuak ta chu iPad a video pakhat chu a han ena a pasal le mi pakhat chu halo in chem vai varka chu haril ruan na hle mai thil ni na dik tak chu hret chuak ta a pasal chu tuai lo ne reng maya tuai a po tuai satli mai ni lovin tuai mongko hur dik tak mai chu lo ne a pasal hena chuan thil tlen dana han zo ta ka chuan a pasal po chuan ani na dik tak chu lo soi chuak ta varka chu thinarim hle mai kanun zong min ti chiat sakani hati hia ti chuan in then na du thu chu varka chuan soi ta chu mai baka anu le pa ten hena thil ni na dik tak soi chu hadu ta siani a pasal chu tu e mobile nu alo ni reng mai sia varka ta chu na wa han na don te lulem jaswir chuan in then chu ha poi ti lem lova ma se ani na dik tak han soi chu a hlau tak zetane a thurok te chu aron tlang thang don ta sia chu thil chu angai ngam thlot lo mongko hurani thu chu midang hena chuan an soi chu kani chuan India ma chuan a hongam to don lo varka hena chuan tu ma hril lo turin angen talom lom maya ma se varka chuan aril ru siam fel to tlat mai anu le pa ba ka jasvir anu le pa ngei po chu hril adua jasvir chu haril ru bui hle mai tuna chuan anu pui chuan a thuruk chu hretoa anu pui chu adam chung chuan a thuruk chu tlang thang theidin huna ading reng ani ti hrethiama a thuruk chu a leak out lo na turin anu pui chu ada that mai ngai don ani ti chuan police te hena a in puan to ang khan jasvir chuan anu pui varka chu vacuum cleaner pipe chuan a rek hum ta ne chumi nuwa chuan police te chuan CCTV footage te chu an han zong khoma chira chuan varka ruang a hal na tura petrol ale live video te chu an hu chuka chu thu boi chu kota chuan an kalpui ta ne varka a tha wang le a ruang te ti rira la tuma wangin kot chuan na takin ani chu hrema chulai lo khun po mangmi alo turin kumsom ni pakhat zela tang turin a hrem ta ne atira thudik chu soi chu ani sela chu nunna kan chan lo ni mai tur tin just chuan a soi hiala varka mecherin omle mangai na nga tak mai chuan a pasal mongko hur ani awangin anun chu lo chan ta jasvira point zela a hun tam zok a man pha ta ni ole tun trumata chu khati zong khan le phor mai te se pathin remati chun kes dang nen in mule thui kan tum do ne ya